in chuang thei kan omlo ziak tu sang te Ronald Peter thon khat bungli chang som priat le som pakwa tin mi felma chandam ram ani chuan pathian ngai sak lo le mi sual chu engtin tak niang mo chu wangin pathian rem ti zong anga tuar te chuan thil tha ti in an tharau te chu siam turin om tak ne na kolti ro se thiam lo changa pathian laka then ran vek lo ni to fel na reng nei lo kan lo ni vek to thin ani kha ma se mangai pathian chuan kan boral hlena diabol le a hote hremna tura kan kal mai tur chu ngai ngam lovin ama nena inrem theina om chun le kong om chun afa pa mal ni chun chu ui phal lovin sual boy ata min tlan chuak turin khovela aron tirta ani kha pathian laka thi lo ni to thin kha kan chunga ro rel thin thi na chu crossa lal iswa thi na chuan lakiang to in alo ti hlum to a tho le na chuan amar wol veka min kai thovin sual nei lo le thil siam thara ruat kan lo di to ani Krista Isua chuan pathian nen loin rem to in ama ring tu te chu afa min lo ruat to pathian hian du sak bik anei lo mi zong tan lal Isua kha aron thi ani kha kan lalpa Isua Krista chu kan felna alo ni kan felna rin na chu kan thiam chan na alo ni to ma se ke ni chuan tho chhuat tumin lal Isua lo tho zo vek to rin mai chu kan pom thei mia lo ani hi hemia wang hian ha tak hian kan tala thamuan na tak nei lo hian kan phekwal ve mai thin ani kan om na ko ran pol te kan chapo puya midang kan husita hei hi Krista ril ru ani si lo pathian thu chuan tur du chuan dalpa chuang ro se minti ani zok kha lal Isua Krista rinna nena rongbol tur kan ni lai hian kan thil thati te kan chuanga chu pathian hi pomtir kan tum ani thin hi rom bung som chang thum le chang lia chuan pathian fel na helovin an ma ni fel na ti nge tumin pathian fel na anin tulut silo Krista chu aringa piang te tan fel na an mu theina tura dan ti bang tu ani sia ti in min ril ani sia kan fel na kan ngai zong te hi pathian ma hian chuan tlak pakhat ma om lo kan fel na zong po sil fen bol lo mai chau te khin sak kan ni ani kha pathian ma kan lan theina hi Isua Krista chau hi ani ama kan rin kanin thuam hi apoimo ber ani ama lovin engma ti thei kan nei lo chu wang chuan ani chu tia lovin soi sela du lo nei te hi athiang lo reng ani lal Isua thi sen kha mi zong tan achuak ani kha aring lo te andang to mai don ani zok thiam chang le thiam lo chang te an ran nol hun hi alaron thlengang chumi huna chuan kan ai o tura local kan lalpa Isua Krista rinna omte tan chuan lom na men lova lom na ni chu alo thleng don ani kan nun hian athua min lo hril to angin lalpa chau chuang ila
ama lovin engma kan ni lo zia ria in midang te chunga mangai na ilantir zel bukang u korin thon khat bung khat chang somni pakwa atanga somthum pakhat chuti chuan pathian ma a mi tu ma anin chuang thei lovang nangni ero chu ama zara Krista Isua chuan in omani ani chu pathian hnen ata kan tan fin na a siamani fel na a te thiang hlim na a te tlan na a te nen chuti chuan an ziak ang khan a chuang a piangin lalpa chuang ro se lalpan mal som cheu ro se